Tichuan Tangsana chu ramhnuai lamah chuan a lut a, tichuan hmelma awm a hriain a chemte chu phawrh nghalin a inring nghal at a. A bul vel a hawi kual chuan engmah hmu lovin a hnu deuhah chuan a hnungah mi an lo ding a ni tih hriain a va bei nghal a. Mahse a vih fuh hma chuan nikhaw hre lovin a tlu zui ta daih a. Tangsana chu nikhaw hre lova lo muin Poison Master tia hriat lar Du Gu Bo chuan a man a lo ni a. A man chhan pawh Central Soul Arena ah a tunu Du Gu Ye ni tur a lo hneh vang kha a lo ni a. Chuvang chuan Tangsana chuan engtin chiah nge a tih a hre chiang chak a ni. A tur an hneh chu pawm thiam thei lovin Tangsana chu a kidnap ta a lo ni. Tichuan Tangsana chuan amah leh amah ngei pawh chu a taksa te chuan ama tur ngei te pawh chu a luh thu a sawi a. Poison Master chuan a ni aia hre zawkah inchhalin a taksa chuan eng thil mah a awm lo tih pah chuan Tangsana chu a sawi sa ta hrep a. Mahse Tangsana chuan a awm thin dan tur a symptom te a sawi chuan a nihna chiah chiah a lo ni zel a. Tichuan a soul bond chu tichhuakin Dugu Bo nen chuan an inbei ta a. A lamah chuan pawt hnaiin a kut khing khat chuan a rek kang ta nal nal a. Tangsana chu Grand Solen Master level lakah chuan naute ang chauh a ni. Tangsana chuan amah leh amah a inpoison bakah a tunu Du Guian-i pawh chu Amah ang tho a nih thu a hrilh a. Ti dam vat loh chuan a tunu duat lai Du Guian-i pawh amah ang tho a lo nih tur thu a hrilh chuan Poison Master chuan Tangsana chu a dah thla nghal a. Tichuan amah leh amah a in poison-na chu Tangsana chuan a tihdam theih phawt chuan nungdamin a chhuah tur thu a hrilh a. Mahse Tangsana chuan damdawi siamna tur hnim hna leh hmanrua a awm loh chuan a siam thei loh tur thu a hrilh a. Helai hmun hi a khawsakna thin a ni a, tichuan Tangsana chu hnim hna chi hrang hrang awmna hmunah chuan a hruai nghal a. Tichuan a hruaina hmun chu a mawiin a dangdai hle a, Tangsana chuan ni khat chhunga a siam zo hman lo a nih chuan Poison Master chuan thah ngei ngei a tum a ni. Helai hmun hi Sunset Forest niin pawn lamah chuan Millennium Soul Beast te pawh an awm nuai avangin Tangsana tan chuan vah chhuah vel chu a him lo hle a. Mahse helai velah erawh hi chuan Poison Master hian a tura a ven avangin Millennium Soul Beast te pawh an lut ngam lova. Tichuan Poison Master Du Gu Bo chuan a lo kir leh tur thu hrilhin a kalsan ta a ni. Tangsana chuan dil pakhat hmuhin helai hmun hi Ice Firing Spring Mouth tih a ni. Vur vawt tak leh meisa tak chu hmun khatah a inzawm a, Solen khawvelah hian hetiang thil hi thil vang lutuk mai a ni. Tichuan Tangsana chuan a chhehvel te chu a han en kual a, an cultivate na atana tha tak tak hnim hnah chu a lo tam kher mai. Tichuan Dugu Bo a lo kir leh hmain a tihdamna tur siam chhuah ngei tumin a mamawh te chu a en kual a. Tichuan Tangsana chuan Okta Dark Frost hmuhin a awmna lam chu a pan nghal a. Okta hi thil vawt lutuk hmunah chauh awm thin niin a van pawh a vang em em a ni. Amah atang chuan thil vawt tak lo chhuakin Tangsana kawr hak lai te chu a khal hial a. Tichuan Tangsana chuan a lak zawh chuan Springmouth-a Fire lampang a to hmun lum leh sa u chuak chauh a awm thin. Fiery Soft Apricot chu lak a tum leh a. Tichuan a lak zawh chuan a hmaah a dah a, a pahnih chuan a ei ve ve a. A ei zawh rual chuan a kawr phelh nghalin a taksa pum mai chu a lo sa chhuak nghal vek mai a. Chumi sa zuah chuan Octafrost vang khan a taksa pum mai chu lo vawt chhuak vekin a rahna lai te chu a khal hial a. Tichuan a hma zawna dil Ice Fire Spring Mouth ah chuan a tla thla ta a ni. A thil ei kha thil vawt u chuak leh thil lum u chuak tak mai a ni a. Mihring pangaiin a khawi emaw zawk zawk kha an ei chuan an kang rel emaw an khal nghal vek dawn a ni. Mahse Tangsana chuan a pahnih a ei avangin a khawi emaw zawk zawk khan lalna chang lovin a inbuk tawk chiah a, chuvang chuan a cultivate na atana puitu ah a tang hlauh thung. Chuti lai chuan Flender, Headmaster leh Erlong te chuan Tangsana chu an lo zawng ve mek a. A hnu hma mumal an hmuh loh avang chuan an mang ang tawh hle a, a hnuah chuan Dugu Bo chuan a kidnap a nih chu an ring ta ber a. Tichuan a awmna lam nia an rin leh an hriatah chuan an tlan nghal vat a, thui pawh an tlan leh hma chuan hmelma a hnai ni tih hriain beitu an nei tlat mai. Anmahni lo beitu chu Du Gu Bo kha niin Master Yuzia chuan tangsana awmna chu a zawt nghal a, Gu Bo chuan a thah daih tawh thu lo hrilhin an thin chu a rim tlang kher mai. Tichuan anni pathum, an vanglaia Golden Iron Triangle tia hriat lar te chu an kim bawk a, Grand Solen Master level chu an beih rawn dawn ta a ni. Anni pathum hi Mobile leh zu chingte ang lo deuh hlekin Trinity Martial Soul Fusion an ni a, an pathum chuan hmun khatah an power chu dah khawmin pathum chuan hmun khatah an power chu dah khawmin Golden Iron Triangle tia hriat lar an ni. Tichuan an pathum pawh a hneh lovin an hnung lamah chuan an thlawk phei dawr a. Master Yuzia chu lo ding chhuakin a that dawn a nih pawn amah chu that a, a thiante chu kaltir turin a ngen a. Erlong chuan Blue Lightning Dragon Tribe an nih thu sawiin Poison Master chu a vo let a. Mahse Poison Master chuan a lo ngai pawimawh teh chiam lo, helai hmunah hian ka that chung a, tunge lo hre tawh chuang ang a lo tih san hmak a. Tichuan Flender chu lo ding chhuakin Tangsana pa in a hriat chuan phuba a lo lak ngei tur thu a sawi a. Tichuan Flender te chuan Tangsana pa chu Tangho a nih thu an sawi rual chuan a inngaihtuah nghal a. Grand Solen Master level lai ni mahse Tangho inbeihpuia hmachhawn chu a ngam lo chiang hle a. Mahse anni ho chu nungdama a chhuah tir chuan a tan a pawi zawk ringin anni ho chu tuma hriat loha thah chu a tum ta a. Chuti lai tak chuan Tangsana lo langin an buaina chu a lo thelh dai nghal a. A soulbone eight spider te chu a hma aia tleiin a lo eng zawk a. A master leh teacher hnenah chuan poison master chuan tina lovin poison lampang a zirtir thu a sawi a, tichuan a lam chu hawiin an intiamna anga a tihdam theih tur thu a hrilh a. Poison master chuan a thah tum chu thulhin Tangsana talented zia a hmuh chuan a tihdam theih mai ringin en chhunzawm zel chu a tum ta a. Tichuan anni ho chu Grand Solen Master level chu an hneh miau loh avangin Sawinawi theih nei lovin an haw ta a. Tichuan test chu an nei dawn a, Poison Master chuan Tangsana lamah chuan a tur chu a va dah phei a. A tur khuluih lui kar atang chuan a lo chhuak a, effect engmah a lo nei hauh lo mai. Tichuan a test pathumna chu kaltir lehin Bamboo Emerald Tur hlawm em em mai. A chuk te chu minute thum chhungin an thi ngei ngei thin. Tangsana chuan lo manin a in concentrate hnuah a kutah chuan a chuk tir a. Tichuan a chuk rual chuan a tur chuan fanin a kut chu a lo hring nghal vek a. Poison Master chuan a thihpui ngei tawh dawn nih hi tiin a lam chu a va pan a, mahse a va thlen hma chuan a kut a rul tur zawng zawng te chu a ti dam leh ta vek mai a. Tichuan test pakhat la awmin a test pathumna ah chuan Jade Phosphor Serpent King tur a hmang dawn a, an tih hma chuan Tangsana chu inngaihtuah inhnuh dawhna hun a pe a. Mahse Tungsten-a chu a lo confi kher mai. Tichuan Tungsten-a kutah chuan vuanin a tur hlauhawm tak chuan Tungsten-a taksa te chu a fan chhuak nghal a. Poison Master chuan he thil hi chu a thihpui ngei ngei a ring tawh a, mahse a thil ei avang khan a tur hlauhawm tak pawh chu hna thawk lovin a siam thei a. A tur a taksa tang thlit fim a tum lai chuan a kut vei lama Clear Sky Hammer chu a hmu a. Tichuan Tangsana chuan a Soul Bone leh Martial Soul te chu a dah lut a. Poison Master tur hlauhawm tak chu a taksa ah chuan hna thawk lovin a siam leh ta a. Poison Master chuan Tangsana thiam thil te a hmuh chuan a tihdam thei tak tak chu a ring ta a. Tichuan Tangsana chuan hrilh fein a tur lo kah luh te kha a taksa a awm aiin a soul bone leh a blue silver plant ah te chuan a khawl thei a. Tichuan a taksa awm tur te chu a lo rei tawh em avangin a tihdam nan pawh hun a duh dawn hle a. Mahse a tunu Guiani erawh a la rei loh avangin 100% a chiangin a tihdam theih tur thu a hrilh a. Tichuan a tihdam nan chuan Tangsana'n hnim hna pahnih a ruala a ei ang kha ei ve emaw? A soul power chak tak hmanga a ruala hip luh a ni a. Tichuan Poison Master chuan a bum tak thutin tiin a bulah chuan a hruai phei ve a. Thil mum hring la chhuakin Tangsana chu an tirin a ka ah chuan a dah lut a. He thilah hian a power chanve a awm thu hrilhin a thih vaih chuan he thil pawh hi a puak darh ang a, Tangsana pawh chu a thi ve nghal dawn tihna a nih chu. Hun lo kal zelin Poison Master chu a dam hma chuan Tangsana chu a va tlawh ve reng a, an inremna ah chuan a tihdam theih phawt chuan nungdamin a chhuah tir dawn a ni. Tangsana pawh chuan a awmna hmun tha lutuk mai chu a hun chu khawh ral lovin cultivate nan a hmang ve char char bawk. Tichuan Academy lama a thiante ho pawh awm mai mai lovin anmahni tawkah theuh chuan rim taka thawkin an training ve mek a. Tichuan hun te chu kal zelin thlaruk lai chu a lo liam ta a. Poison Master chuan Tangsana chu a tlawh reng bawk. Mahse tunah chuan an in en dan te dangin a tira in hmelma kha an in ngaina ta em em mai a. Tangsana chuan bawm lianpuia a thil siam chu la chhuakin Grand Solen Master level pawh a tha theih thu a sawi a. Tichuan Poison Master chuan Tangsana chu an Academy ah chuan kir leh tawh turin a ti a. A taksa tur awm te chu la dam kim lo mah se, a na lo chhuak thin te chu a ti dam vek tawh a. Tichuan Tangsana a dawlh tir kha la chhuakin thu dunin an ti ti ta a. Tangsana chuan a pa thir dengtu a nih thu leh a lo kalna te leh a seilenna te chu a hrilh ta vek a. Tichuan Soul Guiding Tool, Lucky Almighty chu peiin, he thilah hi chuan a kawng hren ami ang lo takin thil nung te pawh a khungin a dah tha thei a ni. Tichuan Tangsana chuan lawmthu sawi nan a thil siam chhuah Soul Life Taking Ball chu a pe ve a. Poison Master chuan hrethiam lovin ho a lo ti khawp a, mahse Tangsana chuan a thil siam chu a han entir a. Chung ball pahnih atang chuan tur lo chhuakin chumi karah chuan Hriau tiat lek hidden weapon an lo thlawk chhuak fer fur a, Poison Master chuan a hmuh chuan tha ti hle in Tangsana chu a dil nghal vat a. Tichuan Tangsana chu Academy lamah chuan a haw a hun ta a. Tangsana chuan Poison Master chu an Academy ah chuan Senior Advisor ni turin a sawm a. Tichuan Tangsana chu an Academy ah chuan a va kir leh a, Poison Master chuan a lo zui ve bawk. Gate a va luh dawnah chuan A master leh teacher te chuan an lo hmuak bawk a. Tichuan Poison Master chu an academy ah chuan senior advisor angin a awm dawn a tih chuan an phawk hru hlawm a. Tichuan in en hrek hrekin Headmaster Flender chu a va tlan phei a. A chhunga lut tur chuan a sawm nghal a. Tangsana a tiam avang chauh a senior advisor a nih dawn thu sawiin gate chhung lampang chu a lut ve nghal a. Grand Solen Master level senior advisor an nei dawn ta chu Tha an ti let hlingin an lawm ru hle a. Tangsana chuan a master hnenah chuan Poison Master nen an intawn dan leh an innel chhoh dan te chu a hrilh ta vek a. Tangsana chu a level zat a zawh chuan level 37 lai a lo ni hman a. Tichuan Tangsana chu Zia-u hmu turin a practice na hmunah chuan a va kal a. chuan lo ngai tawh hle in a laka tangkal bo leh tawh lo tura intiam turin a ti a. Tichuan an pahnih chuan inkal bosan tawh lo turin an intiam a. Tangsana Zia U leh Master te chu room chhungah chuan an va lut a. Tangsana chuan Poison Master nena an awmna ami an cultivate na atana pui thei tur hnim hlu tak tak te chu a lo keng a. Tichuan a thiante ho chu pakhat theuhin a sem hlawm a. Zu ching bulah chuan va kal hnaiin Love Heart Broken Scarlet chu a lo phawrh chhuak a. He hnim hlu tak hian thawnthu ril tak leh lungchhiat tak lo neiin hmanlai hian tlangval pakhat hian a pangpar te chu a ngainain a duat em em a, tichuan uluk takin a enkawl thin a ni. A pangpar huan chu lotus hring mawi tak hian a khat a, thla eng hnuaiah chuan zu inin a pangpar te chu a thlir vel thin a. Nikhat chu a pangpar huan ami a pangpar hna te chu tlaiin a lo thi a, a uiin a rilru te chu a na hle a. Leiah chuan phumin a tap ta rawi rawi a, chung pangpar a hmangaihna leh a enkawl dan te chuan lei leh van chu thleng phain Flower Fairy thinlung chu a lo hneh hle a, van atang a lo chhukin chu tlangval nen chuan an innei ta a ni. Mahse an hlim chhung chu rei lovin Pathianin Flower Fairy mihringte khawvelah a kal a ni tih a hriat chuan a thin chu a rim hle a, mihring leh Fairy te chu cheng za thei an ni lo tiin Vanah a nupui duh lai chu a lak chho sak ta a. Tichuan chu tlangval chuan thih theih nei lo chuan van lam chu a thlir reng a. A nupui a ngaih luat avang chuan zu te chu in rengin a pangpar te pawh chu a enkawl tawh ngai lo va. Tichuan ni khat chu a pangpar huanah chuan putar pakhat hi a lo kal a. A huan laia a pangpar ngainat ber pangpar var chu A nupui incarnation a nih thu a lo hrilh a. Chu pangpar chu a enkawl uluk lova a chhia a nih chuan a fairy form chu hlovin leia a lo chuk leh tur thu a sawi rual chuan putar pa chu a bo ta daih a. Tichuan chu tlangval chu a thil tih avang khan inchhirin pangpar chu a enkawl tha leh a. A nupui chu ngai viau mah se chu pangpar chu a ti chhe phal lova. Chu pangpar chu thut chilhin chhun leh zan chuan a tap a. A hmangaihna leh a thinlung keh chhiat chuan a nunna chu laksakin pangparah chuan a thisen chu a kai a. Tichuan pangpar vara a sen awm ho hi kha tlangval thinlung thisen kha a ni e an ti ta a ni.